Burma sipai te leh mipui sorkar inkahna hmun. Jet fighter in a rawn kap tun lawk khan jet fighter in a rawn kap chiah a ni hi khi eee khu vut vut mai. Khi a khu vut vut mai khi jet fighter a rawn kah a nih khi aw khi khi. Hi a khu vut vut mai aw khi khi te khi. Burma sipai te an tawm buk Tiau mipui tiau sipai ten an bawm a an tlan chhi a Khutah khuanin hetlai bawr velah sipai hian lam an nge rawn an tlan tlan a chhe nasa Mizoram mai. lam rawn panin an Bial tlan tlang a ni. phenah te. Khi ta an camp khi mipui sipai lamin an lak sak tawh a nih ka ring a khi an hal vek tawh a hei khi pakhat a tlan leh hi tlan chhia eh bial tlang phen ah a bawk eh saw saw lama lui kam a te saw saw an tlan chhe nasa lutuk. Ka hre miah lo kha ka ek in bula mi kha a let tawp in ka hria nge amah a biru nge a che tawh miah lo eh saw silai mu khu sak sak mai an kap fu niang a turaw tuna let dan kha chu ama let biru ang lo tlat mai eh saw a chet chu che ve tho saw pakhat an tlan chhe leh an tlan chhe leh an tlan chhe tuai tuai mai ei saw a pakhat kha let leh in ka hria. Nge bawk nge. Vai film ai chana oi om deu. Mm. Khu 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 an tlan chhe tuai tuai mai. Eh, eh pakhat a tlu e. An kap tlu e. A tlu chiang lutuk. Oh, a tlu leh. An va thiam ve. Chiang takin kha chu ti e. Headshot an headshot. A rawn tho leh bawk leh. Khutah lui kamah khuanin an la tawm lo maw? Tawm mai thei tiraw. An la tawm an la tawm ka ring tlat. PUBG chu ni se kan hruai ve mai te. An game khi an lak sak tawh a ni maw tawrh an hal dan atang hian. Hmu tawh ka lo en tawh miah lo a. Oh Samsung Galaxy Galaxy eh so so S23 Ultra in lak va chak awm ve hnai set sawt aw pakhat pakhat tlan tlan phei le eh ka te hi oi a bul lawkah saw ei a fuh lo kha chu aw a ke bulah ama bawk daih eh sawta saw pahnih saw pahnih an tlan leh tuai tuai mai. Saw la saw India ral an kai ni lo ami. Saw hi Assam Rifle lo man daih sela thanan. So oh insen ah sawn an kal ani so. Oh insen ah an kal. Pakhat pawh saw a va che tawh lo ve. A che ngam a che ngam lo ang. A kap tu an kah fuh teuh em kha tun pawh ha. Rawn kap thui vang vang tawh a. Machine gun lem hian a khi lai tlang chhip atang khian khi khi mi khup luai luai na atang hian an rawn kap a. E ta he ta he ta he e ta he ta he lo. Tiang lai phai bawr velah hian an biru a tlem tlem in pakhat te te in an put phei zel an put phei zel a sawtah hemi tuna an kaina ah hian chungah hian in sen an tih kha a awm ta tuna rawn lang hi in sen kha a nia tlai hian an tawm a tichuan eh Mizoram ah tihian India ramah an rawn kal phei a mi engmaw zat an rawn kal phei tawh a a vaia mi rawn kal hi hriat theih chiah a la ni lo a ni tiang chuan mipui sawrkar ten milem ho an tiam te an tihchhiat avangin tihian an lo leh mek a. Burma Burma sipai nih hu khawi hmu em saw dah sawn Dinpuia thlanga pawh hian lo tlan hei helai hi ka tam pa awmna zawn hi helai aw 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 hei a thlanga pawh hi an rawn tlan tu Tiau lui kam ah an vak thla. Sipai ho vek nia hu hu He lam chu an leh hel dawn lo maw? I hmuai a hei helai zawn ami hei zawn ami aw lui kam ami thlangah pawh. Ai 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 a tunah chuan sipai khu in hmu em khu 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 an rawn tlan che leh khu a ri fua base ah pawh silai la puak reng base ah pawh. Zanin an bei leh lo chuan hei naktuk velah chuan in pe law law se mahse India rama rawn kai chuan maw an hum dawn India an hum dawn chu chu ni. Burma sipai te a inkap a tihian Mizoram lamah a theih ang ang a rawn kal phei kim tawh niin kan hria a kan hmuh chinah chuan zan a lo ni a hei hetiang ho hi eh Burma sipai ho an Mizoram lama rawn inpe ho te kha an ni a engtin nge an awm zel dawn erawh chu kan hre lo a. Tuna audio a an sawi hi kan ring ta mai a ni. Chuan zel dawn Mizoram lam hi chu kan reh dawn nia chu kan risk an lo a. Tin lo ti seng khan tha vek tur a ngai ila chuvang chuan zawng kha an han hriat theih chin mai a. Ani chuan a ni. Chu ai chuan maw midang an rawn kal lui lui ang tih kha lo awm zawk tiraw. Bedding nen hian a rem dan ang angin.